Pathian thu kan chhiar anga ka Bible leh Hmar Bible ka rawn chhiar ve ve dawn a, a sei deuh dawn a, mahse ka sawi sei dawn lo a ni. Umm. Luka Chanchin tha Luka ziak bung 12 chang 13 Lusei Bible kan chhiar hmasa ang e. Luka bung 12 chang 13 ah mi hausa a tehkhin thu a ti a ni. Mipui zinga tuin emaw Isua hnenah zirtirtu ka u hnenah Ro mi sem ve turin hrilh rawh, a ti a. Nimahsela, ani chuan a hnenah, Mihring, nangni chungah tui nge roreltua leh sum siamtua min siam? a ti a. Tin, an hnenah, A zirtirte hnenah Isua'n, Fimkhur u la, awna reng reng lakah chuan inveng rawh u, sum ngah hi mihring dam chhan a ni lo ve, awna tih kha thang awk lam a ni lo a ni, inhnar tihna aw. Awna reng reng lakah chuan inveng rawh u, sum ngah hi mihring dam chhan a ni lo ve, a ti a. Tin, an hnenah tehkhin thu a sawi zui ta a. Mi hausa tu emaw a lo hlawk em em a tichuan a inngaihtuah a, Engtin nge ka ti ang aw, ka buh leh bal dah khawmna ka nei si lo va a ti a. Tin, heti hian ka ti teh ang, ka buh intei ka thiat ang a, a aia lianin ka sa ang a, chutah chuan ka buh leh ka sum zawng zawng ka dah khawm ang. Tin, ka thlarau hnenah, amah lemah, Thlarau! Kum tam tak chhung atan sum tam tak i khawl hi chawl la, ei in bar la, hlim takin awm rawh ka ti ang a ti a. Nimahsela Pathianin a hnenah, Mia, zaninah hian i thlarau an laksak dawn che ni. I thil deh chhuah te kha tu ta nge ni ta ang le? a ti a. Mahni tana sum khawla Pathian lama ngah si lo chu Chuti chu a ni thin, a ti a. Umm. Hmar Bible lamah hian kan lo thluk leh vak vak ange aw. Luka bung 12 chang 13 ti min lo ngaithla ngai tih. Mi hausa tehkhin thu. Mipui laia mi pakhat chun zirtirtu ka unaupa kumah Ka pa ro mi sem ve dingin mi hril pek rawh a ta. Amah chun, Mi hrim, nangni unau kara roreltu leh ro semtuah tuinam a mi ru ta a ta. Cun an kumah bawk cun, Fimkhur un la, Duamna tin reng laka inthawk chun inveng tha ro. Mi hrimhringna hi neinungna innghat a ni nawh a ta. Hmar Bible hian a fih khawp el. Mi hrimhringna hi neinungna innghat a ni nawh a ta. An kuma te khin thu a hrilh a. Mi hausa pakhat a lo thar suk chu a hung hlawk a hung hlawk ta em em a, chung chun engtinam thaw tang ka ta, ka lo hma suk hai ka bu inah an leng naw ding a ni sia tiin an ngaihtuah a, amah bawk chun hingin thawng ka ti ka bu in thi ka ta A lin lem bawl ka ta, chutakah cun ka bu le baal ka thil nei hai se khawm ka ta. Ka thlarau kum ah kum tam tak dai ding thil tha tam tak i khawl khawm ta hi. Tu hin cu cawl ha dam la, fa in dawn la, hlim takin chen ta rawh tiin ka ti a ta. Nisin la khum Pathian in a kum ah min vet voizan hin i hringna an lak pek ding che nih. I ta dinga i thawk suk hai po po kha tuinam nei tang a ta a ta. Mahni ta dinga sum leh pa inkhawl hnur a Pathian tinga pasisi chu chung ang chuan i a ta. Mahni ta dinga sum leh pa inkhawl hnur a Pathian tinga pasisi chu chung ang chu a ni a ta. Tih kha a ni. Umm, a thu ei tim lang chu Pathian nih ei reng a, ta dingin mal mi sawm pek rawh sen. Amen. Lusei tawngin ka sawi zel ang a, hmar tawng ka pawlh khan ka buai mai mai. Mi hausa a tehkhin thu. Lal Isua hian khawvela lo kal a, a zirtirna tam takah hian hausakna leh ropuina hi a sawi chhia lam a ni lo va, mahse hausakna leh ropuina zawnga kan nun zawng zawng kan hlan ral ringawt hi a pawi a. Chatuan nunna hi ngai pawimawh ber turin min duh a, chu chu khawvela lo kal chhan a ni. Chatuan nunna zawng lova khawvela nunna zawng ringawt hi kan tam em em a. Khawvelah hian ei tur, in tur, hmanrua, pawisa, thawmhnaw kan nei lovang tih hlau a, khawvelah hian nun loh hlau a, hun pumpui hmang an tam em em a ni a. Kan kan chhehvelah pawh keini ngei zingah pawh kan ni ang. Uluk deuhin min lo ngaihthlak sak dawn nia. Vawiin ka sawi duh tlat a ni chu chu. Khawvela nun lo hlau tam tak an awm karah hian Lal Isua chuan khawvela nunna ai hian chatuan nunna a pawimawh hmasa a. Chatuan nunna in zawn hmasak chuan In mamawh dang zawng zawng te chu in pa vana min a pek bel chhah dawn cheu a ni tih hi Mathai bungrukah min zirtir a, chumi awmzia chu chatuan nunna zawngtu reng reng chuan nunna an hmu a, Pathian nen an han inzawm khan chu chuan thil tam tak a lo chhawm vek a lo ni a, Lalpa fakin em rawh se. Chu chu chatuan nunna zawngtute vanneihna chu a ni. Psalm number 34 chang sawm kan chhiar chuan, Sakei bak nei vang lai te chu an ril a ṭamin an tla cham ṭhin a. Lalpa nghaktute erawh chuan thil ṭha reng reng an tla cham lo vang, a ti a ni. Heta Lalpa nghaktu a tih hi hetia lo nghak tawp ni lovin, Lalpa beisei tlata zawngtu sawina daih a ni. A sap tawngin expect a inti a. Lalpa beiseitute chuan chatuan nunna zawngtu tihna nih chu thil tha reng reng an tlachham lovang. A va lawmawm em? Lalpa fakin awm leh rawh se. Chaw chu Lalpa Kohhran ten kan zir thar a pawimawh a, chuvang chuan engtinge tih kha Lal Isua'n mihrim hringna hi nei nungna innghat a ni nawh. Mihring hi. Hausakna hi kan in kan nunna inghah nan a ni. A chiang tiraw? Mi hausa pui pui ICU ah an nawr lut a, ICU ah an luh tawh chuan Maktaduai vaibel chi a kawr a crore ter nei mah se engmah hlutna a awm tawh lo a ni. Pakhat kan sawi anga Alexander ropuia chanchin hi min an sawi ziah a, kan sawi ve hrim hrim teh ang. A ropui hmanlai indo mi Alexander ropuia Greek pasal tha A ni maw kha? Sipai huai hruaitu ropui a ni. Ram ram tam tak a hneh a, an indonaah khan rangkachak lunghlu leh rohlu tam tak a nei a, a in a siam tawp a ni. Buh in ang hian a dahna in a siam tawp a ni an ti a. Chumi chu a ngah a hausa em em a, mahse a lo thi dawn ta a, chuan a mang a ang ta a. A doctor te khan, Ka pu, i nunna hi a i daih rei tawh lo mai thei a ni ka pu, hreh tak chungin kan hrilh che ni an han ti a, a manga ang ta a ni. A scientist te leh Doctor Chhuanvawr te kha a chhuah chhal ta a, beidawng lutuk khan Doctor in ni lo mi eng a ti nge in min tih dam theih loh? Scientist te in ni lo mi eng a ti nge ka natna te in hriat theih loh? In tih dam theih loh? An han tih meuh chuan a beidawng hle tihna a ni a. A doctor ten chhan ngaihna an hre lo. A tawpah chuan he thu hi chah ta a, Ka thih hunah chuan ka ruang hi darthlalang ah saruakin in dah ang. Darthlalang ah in zawn ang a, darthlalang ka kuang ka kuang darthlalang a lang tlang vek ah chuan ka ban hi pawnah in dah chhuak ang a tian ban pharin Chuan ka sipai hote, doctor te, milian hote hian hma in hruai anga ka ro dahna ah lunghlu leh rangkachak tangka rua zawng zawng dar silver zawng zawng saw in la chhuak vek anga thlanmual min min zawnna thlanmual lam thlengin kawngah tual laiah in paih darh zel anga tichuan a duh duhin an chhar ang. Tah chuan thu in rawn puang anga in au anga Alexander ropuia the Great tih kha an phuah sa tawp a ni a hmingah khan. Amah lemah pawh Alexander ropuia a inti a ni. Khawvel rama hneh rapthlak lutuk an ram kha. Tah chuan Alexander ropuia hi Saruakin a lo piang a, saruak vekin a kir leh ta tih chiah hi rawn au rawh u tih a ni. A bei a dawng hle a ni. Thihna kut vawtin a man dawn a, a hun a lo liam dawnah meuh chuan chatuan daih tur a ngai a, a inhumhimna nia a rin sum leh pai zawng zawng a rohlu engkim mai kha tangka rua zawng zawng kha hlutna a nei tawh lo khawlaiah lungthil lungte ang mai hian lo deng darh ro lo paih darh mai mai ro ti a ni. Chuta awmzia chu kan dam chhung nia hian pawisa te a tangkai, kan thawk chhuak a a tangkai, heng lehkha Mahatma Gandhi lu lem chuang te hi a tangkai lutuk kan hmang tangkai lutuk. Mahse heng hian nunna min pe lova. Heng hian chatuan nunna min pe lo va ni. Sum lemin thian siam ula ti khawvelah Lalpa rawngbâwl nan Lalpa Isua kan thiante siam nan a tangkai avangin kan thawh a ni mai a. Mahse Lalpa hian vanramah a ngaih anga eng nge ni? A mamawh lem lo a niang. Sum lem a ti a ni. A lem chu vanrama lut thei dawn lo tih chiang a, kan keng thei dawn lo tih a chiang sa a ni. Vanramah min rawn hruai thut se Pu Hmunsem. Nuai khat pai leh cheng sawm pai kha kan in ang reng dawn a ni tiraw. Nuai khat khan an pai lut dawn lo reng reng. Chuvang chuan vawinia ka sawi duh chu chatuan nunna kan ngai pawimawh a, chatuan nunna avanga khawvela hen rethei leh fahrah tak chung pawha hetiang dinhmuna Lalpa a thu a kan lo nghak hi a ropui ber. Lalpa fakin awm rawh se. Hei hian min tilawm em em thin a ni. Umm vawiinah hian mi hausa tehkhin thu te kha a mak a nia. E Isuan inhriat thiam dan tur chuan maw a ti a ni. Mi hausa pakhatin hna rim takin a thawk a, kum tam tak ei tur a thawk chhuak tlat mai. Umm ka bu inah leng ta lo ve tia inti thei em em a, kum tam tak chhung hna thawk lovin ka ei tawp tawh dawn a tia a inngaihtuah lian vel a ni. Chu veleh chuan Lalpa thu a thinlungah lo thleng ta, Mi a, zan inah i nunna an laksak dawn che a ni. I sum leh pa i thawh chhuah zawng zawng a tu ta tur nge tih hria em tih zawhna a dawng ta a. Chu chu ni, ka zirtir teh u hei hre rawh u. Mahni tan ringawt kha mi hausa pa khan a khawl khawm a, Pathian tan pawh pe chhuak ngai lo va, a ui kawm em em a, ui kawm kan ti ka hma tawngin tiksi kan ti maw kha thil phal lo a nih chu. Pathian ram tana inhmang ngai lovin ama tan chiah a inkhawl a, chuvang chuan A nunna kha eng tihna mah a ni lo, a nunna a liam hnuah chanvo a nei dawn lo tihna a nih chu. Mahni tana sum leh pai khawl a, Lalpa lama khawl si lo chu chutiang chu ni a ti a ni. Heti hian ka ngaihtuah ve fo kei rawngbawltu ve meuh pawh hian Lalpa Kohhrana rawngbawlte hi A chang chuan a beidawn thlak. Budget a lo tam ve a, thawh tur a lo tam a, khawn neuh neuh a tam a. Heti zawng a ngaihtuah chuan hah taka sum kan thawh chhuah sa kha a thlawnin kan pe ang hi a ni ringawt a. Kohhran upa ten lo kal a, pastor ten lo kal a, an rawn khawn leh tawp zel a. Kut dawh pawl, kut dawh ho ti zawnga rilru chhe deuh pu a, min an lo ngaihtuah duh chuan ngaihtuah theih deuhna chin pawh awm a ni. Mahse chu chu ni lo ve. Lalpa kan Pathian ram tanah mi hian thahnem an ngai a ni a. Pathian ram tan a nih avangin a thlawn a pek kan lo ni lo reng reng a. Kan pek tam zelah hian Kan pek tam zelah hian Lalpan malsawmna min lo pe let zel a. Chatuan nunna thil pawh ni lo, sum leh pai mai mai avanga Kohhran hi beidawn san tur a ni lo. A hau tak em ai ka pei tawh lo tih mai mai chi ni lo. Khawvelah chuan lo hau tak deuh mah se. Chatuan nunna kan neih tawh avangin a dang hi chuti hian a lo hau tak deuh a nih pawhin a pawi lo. Thahnem ngai taka ti zel turin Lalpan min lo fuih a ni, a thu tangin. Chuvang chuan vawiinah hian mahni tana khawl ringawt kan tum a, khawvela nun ringawt kan zawn chuan Lalpa lama nun hi kan theihnghilh dawn a. Chuvang chuan vawinia hian Lalpa lamah pawh kan khawl ve tul tihna a ni. Zirtirtu a lo kal tawrh tawrh a, zirtirtu Ka unaupa hnenah hian ka pa ro hi a lut vek mai, min sem then ve rawh se, min hrilh sak rawh a rawn ti a. Isuan kha kha a rawngbawlna lam subject a ni lo lutuk kha Lal Isuan mihring a zuk ti a ni. Lusei tawng chuan mihring han intih hi chu thinrim deuha inhmusit deuha kan inkohna a ni. Nang mihring kha kan intih tawh chuan maw? Maw? Pu Hmunsim, nang mihring kha kan tih tawh chuan kan lungawi tawh lo tihna a ni. Mihring a zuk tih hi chu a rawngbawltu tawngkam lo viau a ni. Mahse a zuk tihna chhan taka chu Lal Isua hi khawvel pawisa sum leh pai inhmun lo ram vel mai mai sem tura khawvel a lo kal a ni lo. Lal Isua kan panna chhan hi hausak duh vang, rochan duh vang, khawvela pawisa in hmun leh motor tih vel thawmhnaw duh vanga Lal Isua hi pan ringawt tur a ni lo. Khatianga pan ho kha chu Lalpan a lawm miah lo, Isuan a lawm miah lo, mihring nangni unau nangni chhungkaw karah rosemtu ah tuin nge min ruat a? A zirtirte lam kha an ina fimkhur ro nangni pawh Sum ngah hi mihring dam chhan a ni lo. Mihring hrimna hi nei nungna innghat a ni nawh a ti tawp mai ni. Khatia hetiang mai mai hian min lo zui ve palh ang e. Hetiang mai mai hian ka rawngbawlna ah hian ka hnungin lo zui ve ang e. Zirtirtu Peter i hria em, Johan i hria em a tihna a nih kha. Pizarro i hria em tihna a nih kha. Tharkim hre chiang rawh aw tih a ti nih chu. Keini tana kan lo ngaihtuah ve chuan maw? Umm. Kan nula te pawh an hre ro. Tha tleirawl te pawh fel deuh deuh in awm a. Hausa ringawt, dress nalh ringawt te kha zawng reng reng chu bullet a nei thar a, bike a nei a. Aizawl a mi bike second hand nalh deuh a hung a hung chawi a, a van chawk a, bike thar a lak ta. Ti vel a. Lungthulin bul vel a va tlan pui mai mai na tur nei avanga an lo star tur pawh a ni lo a ni. Retheih chu a hreawm. Retheih chu a hreawm. Ram ram hnathawh te hi hmanlai kan nu leh kan pa chuan an thei lutuk a, hei tunah pawh thangthar hi chuan thawk mai la kan peih regular vak tawh lo. Sumdawn emaw eng emaw mi mi hnuaia mi ina va awm te, va inhlawh, company a va inhlawh te kan peih zawk daih. Ni sen sa hnuaia hlo thlo te kan peih tak tak tawh lo. Chum chutiang zuk ngaihtuah tak tak chuan mahni fate hi hlo kan thlo ang a, rawn rawn thlo ve tur chuan kan khawngaih tawh a, kan duhsak kan duh pui lo a ni. Tlangram lo nei ve ringawt tur chuan kan duh pui lo. Lehkha an an zir sang loh phei chuan maw? Hausa ve deuh nei se kan duh lo. Mahse hausa bike nei tih vel avanga nei ra nei ra nei ra zuk tih nghal chi ni lo. Mahni nawmsakna ringawt zawng hmasa lova chatuan nunna hi a pawimawh hmasa ber. Ka thlarau ka hralh dawn em? Ka thlarau nun ka chhandamna ka hralh dawn em? Min thu hneh anga min hruai bo dawn em? Ka taksa, ka rilru, ka thlarau hi chatuan nunna lut turin min hruai dawn em? Zirtirna dik loah min hruai dawn em? Inkhawm ngai lo mi ah chhungkua kan din dawn em? Tih ngaihtuah chungin vawiinah hian kan thalaite pawh in awm a ngai a ni. Betuin nei tlem ve bawk si nen an rawn text ve deuh deuh te chuan tha deuh deuh khan kei kha ngai che, ngai ta lo che i mi thaw le. Heng pan ta la ti vel kha lo ti ve vak vak suh u. Pathian in a hun taka ngaihtuah mai dawn ni. U thiam aw. Chuvang chuan Isua kan belhna chhan hi ro min sem ve min pe ve khawvela ro min pe ve tur ringawtin a ni lo. Tum kha chu Peteran a zirtir ten Lalpa hei leh chen hi zirtirtu hei chen hi kan zui ta che a. Tih chin chiah hi Bible ah khan an ziak an zawhna kha enge kan hlawh dawn enge kan chan dawn tih kha an sawi tlang hreh deuh aniang Bible ziakah hian. Hei leh chen hi engkim kalsanin kan zui ta che a, an ti a. Lal Isua'n, E, in hmun ka peng cho, motor ka peng cho, a ti nghal lo reng reng. Mahse, a sawi tak a chu, Ka hming avanga a in emaw, a nu emaw, a pa emaw, a unau emaw, a nupui emaw, pasal emaw, a chhungte emaw kalsan apiang chu tun dam chhung la la hian a let hmu lo tur tumah an awm lo. Mahse chu cho chu la ni lo pakhat mawi tak a sawi ta. Chatuan a nunna lo la awm tur nen a ti Lalpa fakin awm rawh se. Chatuan a nunna lo la awm tur nen a nih avangin Khawvelah hian Lal Isuan a hnungzuitute hi rethei se min ti ringawt bik lo, rethei turin min ko ringawt bik lo. Mahse a hnungzui hmasa turin min ti. Hausa hmasa turin min ti lo va, a hming avanga retheih ngam hmasa turin min ti a. A hming avanga kan retheih ngam hmasak chuan Lalpan kan mamawh a hria a min pe dawn, chatuan nunna min la pe bawk dawn, a va nuam dawn em, Lalpa fakin awm rawh se. Khawvela malsawmna dawng bawk, chatuan nunna chang bawk chu an va van nei em. Mahse chatuan nunna chang lo mi a erawh chu an van duai em em dawn a ni a. Sap ram mi hausa pakhat, millionaire pakhat Jay Gould an tih chuan, A pawisa hmang seng lo tu tih dan taka maw a account a full a ni. Millionaire a ni. Mahse damdawi inah a mu a, a thianten an va tlawh lai chuan zawi te in a lo tlawh a. Millionaire ka ni a, sum ka ngah, khawvelah hian mi rethei ber ka ni a ti a ni. Millionaire pa pawisa hmang seng lo millionaire million khat tam zia chu maw a rapthlak lutuk. Pu Do Ngam te chuan hmuh se chu khawmual hre loin an tlu nghal tawp mai te nia. A kha sin zuk hmui la chu a rapthlak a ni. Pawisa te hi maw lehkha hi pawisa lehkha hi a tam lutuk chuan a ho zo vek asin. A ti lem zo vek asin. Sap American boxer Mayweather an tih pa hian pawisa a pawisa rawn saw lo mawle, bank a dah ni lo a khas ringawtin a in ah khan ti hian an rem a, an rem kual a tikhan a clip clip in an rem a, thil lem te siam nan tikhan in lem ang deuh te kha an siam a an rem hi ka hmu tawh lo mawle, a ti ho zo vek pawisa kha maw a hlut lo lutuk kha ka nuih zan i a ngah lutuk kha maw. Chu chu ni. Chuti vel mai mai chu. Cheng zanga sangkhat tih te kan lo pai ve a, Modian a duh hun a rawn ti thi ringawt a van ho tak em ve aw. Modia te ti thih theih mai mai an ti thi thut mai kha le. A raptlak asin. Police in a khas a lo kawl tam ho ei ru ho an han chhui tak tak dawn khan khang a khas a lo nei ho kha vairamah pawh buara bag buara ip sa ip kan tih angah ten an thun a an tlan chhiat pui a lui kawrah ten paih a luiah ten paih kha a hun lai khan kan hriat chu hman deuhah khan a van a ho tak hman deuh khan kan thian ten an bag an bag hluiah cheng Zanga nawt thi ta kha a hlui kha an va hmu chhuak a, a ngai reng hmana hlu deuh an hman thin kha nia, a thleng hun a tawp tawh aniang chu pawisa lem nen a inang reng, a lem mai mai lehkha ang mai mai kha lo ni tawh a, awmzia hi awm lo reng reng. Chutiang mai mai chu a nia vangin Lal Isua'n pawisa kan zawn te hna kan thawh te kan thawh rimnaah hian kan lo ti fuh lo deuh a nih pawhin kan lo hlawk rih lo a nih pawhin lungngai nghal ringawt lo turin min duh a ni. Kan lungngai nghal ringawt tur a ni lo, kan lo ti fuh lo a nih pawn inpan zawrh te kha maw? Unau Tharkim, in pan hnah te kha a kg, kg li kg nga vel a lo tawl vek a nih pawhin lungngaih nghal ringawt tur pawh a ni chuang lo. Ro hlu ber a ni lo hei hi. Pathianin rethei ringawt, rethei tluan tur pawn min dah lo. A hnung zuitute chu Sam lehkhabuin engtinge tih? Naupang ka lo ni tawh a, puitling ka lo ni ta. Mi fel chu kalsan a awm ka hre ngai lo va, an thla te chawkhawn an awm pawh ka hre ngai lo a ti a ni. Buh thlak tur nei lo va, mi khawngaihna dil a vak an awm ngai lo, Pathian ṭihtu thla te hi. Tiraw? Anmahni dam laiin an hausa hman lo a nih pawhin an fate Pathian lama kai hruai hram hramtute chu anmahni nu leh pa thi tawh mah se an fate ah tal Pathian malsawmna a lo lang thin. Chuvang chuan vawinia hian Khawvela sum leh pai leh hausakna ringawt mai a chila Pathian theihnghilh hi a pawi em em a, kan chhandamna Lalpa thu hi ngai hlu ber ila, chu rohlu chu duh ber ila, Isua nei ka duh zawk thil dang zawng aiin, khawvel thil zawng aiin, rohlu ber ai pawhin ti a, kan nunna hian Lalpa chhandamna chu a zawn zel chuan Lalpa hian vanram min hruai hma pawh hian khawvel harsatna ta hi min chhandam zel ang. Chaw nun chu nei turin Lalpa hian kan inbuatsaih ka va duh em? A tawp ber nanah chuan kan duh lai Isua hi pa ve thei khawp mai a huaisen a ni. Mihring han tih tawp mai kha chu mi hausa a ni a hlau miah lo Isua hian. Isua chuan mihring fapa hian khawvelah lu nghahna a nei lo a tia vak vai a nih kha. Ani in pawh nei lo mai maiin a In chenna tur pawh nei mumal lo mai mai ina mi hausa fapa rawn kal kha mihring nang leh i unau inkara ro sem tuah tuin nge min siam chutiang ka ni lo, chu chu ka rawngbâwl chhan a ni lo, sum ngah hi mihring dam chhan a ni lo ve an ti pawp mai kha. Kha pa mi hausa pa tan kha chuan khawnge ka thui hruai ka kit ho ka hlawhfa ho ka gang rual ho kan ruai ange sipai te kan ruai ange ti mai a chak awm ve ngawt ang. Mahse Isuan a hlau lo reng reng mi hausa pawh ni rawh se mi rethei pawh ni rawh se khawvela an thil zawn kha a hnena an thil beisei kha a dik loh chuan Isua hian a pawm lo. Lal Isua hnenah hian, Lalpa, pawisa mi pe rawh, damna mi pe rawh, hriselna mi pe rawh, in mi pe rawh ti ringawt tur a ni lo va. Lalpa, Zion khawpuiah khawngaia min tel tir chuan khawvelin min musit mahse i hming chauh ka chhuang ang tih zawk hi a pawimawh hmasa ber a ni. Chuvang chuan hnathawhna avanga rawn inkhawm khat deuh te pawh kan zingah kan awm nual, zin bo thin te pawh kan awm nual. Kan vaia kan hriat atana ka duh chu kan regular thei lo a nih pawhin Pathian lamah hian kan thlarau leh kan sum leh pai thlengin i khawl ve ang u. Khawvel bank ah hian khawvel bank a pawisa kan dah mah hi a pung a lo awm ve det det a kan va la chhuak a kan hlawk pui a. Lalpa bank Pathian ram tana kan pek hi Khawvel bank ai bank tha zawk a ni a, a let in a pung tih hriat tur a ni. Khawvel bank chuan eizawnna hran pahin min rawn chutiang khatiang chuan min rawn ti vek thei tawh lo. Lalpa erawh chuan a mal te te hian kan kawng hi min hruai thei a ni. Kum tam tak a ral hnu thlengin Lalpan min ti pung thei a ni tih hriain Pathian tanah theih tawk i chhuah thar ila Lalpa chatuan nunna thu hi i ngaihlu ber ang u. A pakhat chi kan sawi leh teng China pa hausa a thi a, a thih hma hian chaw pawh ei hman lo khawp hian a buai a, company ah hna thawk nasa em em a, a hausa turu ta lutuk a. An awmpui pa hi a awm ve a, an inah chu pa te chu an kit a ni a, an intifai tu mai mai ang hi a ni. An ek intifai tu mai mai ang kha a ni. An an chhiah hlawh a ni. Mahse, an pu kha chutianga chaw pawh ei hman lo, mut mu tam hman lo, mut kham hman lo a hnathawk rim kha a boral ta thut mai. A boral ta a, an hlawhfa an chhia loh pa chuan inah a awm ve zel a. Reilo te hnuah chuan a pi nen khan a inneitunu, a pu Thita nupui nen khan an innei ta a. An hlawhfa pa chu milian er a ni ta daih mai. Chu paina a sawi chu, Ka pu khan ka dam chhung zawng, a dam chhung zawng khan rim takin a lo hna a lo thawk a, sum tam tak thawk chhuakin mi hausa a lo nia, mahse ka tan mai mai hian a lo thawk chhuak a lo nih hi a ti en ti a, vannei chu inti cher cher khawp mai tiraw. Khatiang tur chi kha zawng vei la tha a tiraw Pu Chunglin Pu Chunglin a tiraw tu maw ni kha zawng vei la vei nuthlawi hausa deuh kan zawng ve mai dawn mai umm nuthlawi hausa kha an nei kha ka pu khan hah lut tukin a thawk a keimah tan a lo thawk reng alawm mawle a ti vel ta mai mai an ti a ni. A ho hi ti lutuk a mah pawh khan maw? Chu chu ni, inti officer, inti zahawm, inti hausa, inti ṭhuihruai nei kit nei deuh a, motor nen, hlawhfa nen, a kan han ti vel te pawh i khawi khawi a mi pawhin inti boss deuh a kan awm hi maw? Engmah a lo ni lo. Kan hun hi rei lo te a lo liam a maw? Motor hman tlak tawh loh kawng sira a chhia a body hlui an dah ang mai mai hian kan ruhro ruhro a chang mai mai turin kan taksa tawih ral mai mai tur hian engmah chhawm lovin kan hak lai te nen kan thawmhnaw tlem te nen fit ruk fit thum bawm chhungah min khung a khutah lei hnuaiah min dah lut leh tho. Chuvang chuan Isua leh a zirtirte reng rengin Bible ka chhiar reng reng hian an sawi uar ber chu khawvel thil hi a ral dawn, chatuan thil hi a ropuina khawvel hian hliahin thup tum mah sela chatuan nunna erawh chu ral dawn lova, chatuan thil mawina hi a lo lang zel dawn a, a chuai ngai dawn lo tih hi hmu thiam ila an duh ber te chu an sawi tam ber. Petera lehkha tawn pakhatna bungkhat chang 24 ah chuan mi zawng zawng hlo bet ang an ni a, an ropuina pawh hlo bet ang a ni. Hlo bet chu a para a vuai a, a ṭil leh a, Lalpa thu erawh chu chatuanin a nung reng a ni. Chu chu ni chanchin ṭha an hrilh cheu kha, Lalpa fakin rawh se. Lalpa thu erawh chu chatuanin a nung reng a ni. Lalpa thu tih ten ka lung a ti leng ṭhin. Amah Isua ngeiin Kraws a thi a, phum a awm a tuar zawh hnuah, Heng hi ka thu kha a ni. Zawlnei lehkhabua te, Dan lehkhabu, Mosia lehkhabua te, Fakna hlabua te, ka chanchin in zia ka piang a lo thlen tur zia hmana ka dam laia ka thih hma ka hrilh cheu kha, in hnena ka awm lai ka hrilh cheu kha. Krista chuan hrem a tuar anga ni thum nin mithi zinga ta tho leh ang tih a nih kha. Krista hmingin tu tu hmingin maw amah a sawi tupa Isua hmingin maw le? Isua hmingin simna thu leh sual ngaihna thiamna thu Jerusalem atanga tanin hnam tin hnenah an hrilh ang. Sual ngaihna thiamna tih chu ngaihna thiam tih chu ngaidam hrethiam tihna. Mi sualte ngaidam an nihna tur hi Krista thihna leh phumna a thawh lehna ni thum ni a lo thawh lehna hian a rawn buatsaih ta a. Chaw chu Jerusalem atanga tanin an hril dawn, simna leh su a ngaidamna thu Jerusalem atanga tanin an hril ang, chu chu ka thu kha a ni, a ti a ni. Lalpa fakin am rawh se. Peteran an hril ta a le, vanram chahbi ka peng che tu pawh lei ai phuar vanah phuar i phelh vanah phelh. Tit a tia a chah pa Petera ngei an rawn ding ta kha nia, Mathaia te Johana ten an din khalh lo. A chhan chu a chah bikawltu, a awmzia chu a herh hawngtu bera, a puang hmasatu bera a ruat avang khan a rawn ding ta kha nia, mipui inchhir ngawih ngawih thinlung chhun anga na an lal Messia kheng bettu sual sim thinlung lama sual sim te hnenah khan Isua'n Sim ringawt a la tawk lo a ni tia a rawn sawi ta a le, ngaihdamna chan a ngai. Sim ringawt a la tawk lo, sual sim ringawt kha piang thar a la ni lo va, Lalpan a ngaihdam leh ngaihdam lo kha la pawimawh a, a ngaidam tu pain a ngaihdamna hmanrua rawn puan ta kha chu insual ngaihdam hna ni Suamingin baptisma chang theuh rawh u. Chuan thlarau thian in pek tiam hi in hmu ang, a tiam kha nang ni tan pawh, in fate tan pawh, hla taka mi zawng zawng te tan pawh, Lalpa kan Pathian hnenah ko piang te tan a ni, a rawn ti ta a nih kha Lalpa fakin awm rawh se. Chu Lalpa thu Jerusalem atanga an puan chhuah chu chatuanin a awm reng dawn. He Lalpa thu hi chatuanin a awm reng dawn a, sual ngaidam te khawpuiah khian sual ngaidamna changtute an lut dawn a ni tih hriain khawvelah hian sum leh pai aiin nunna i thlang ang u. A thu kan sawi te Lalpan kan zah tal ma min sawmsak rawh se. Amen.